kara zan khat kanan chola chuwang chuan rikep kan da le lokange sang vunga te chian howin zinan tum thu lal hna an soya lal point thata ka lo changin le man tum lai chuan lal chuan le lokin hei ala ma tho boka ral kung lai oranen kan lo zu ho tha ula sang vunga hi afala biak lok du na kanaya kan belokange anti taka chuan ral kung te po in mel zakin sang vungan kal tura mit mei zau taka chuan ani le kan lo zu ho thange tia tho thurin ral kunga le lai ora chu an chuak ta an chuan nu chuan lal ngur lian atenu pa le sang vunga chu tapa chuan an thuran maya eng thu tak chu in fa don ni mo lal ngur lian atu soi tur hian pasal tharo rum huaisen le zaidam engemo kong zong taka buluk riau sang vunga ngeng hi chun takang mo choilungo pasal tha sang vunga then somnga pasari na ziak tu ms rote riang von thai choi chuta vaibel paktal talpa hian lalngur lian chu an ngoi deuh wanga pasal tha ibula hian kam ni khat lek soidu ka nei ni a chan la ki thiam ka ringe englo nia hei ngur sang pui hian zan lingot mai manglama miron tlo ta kabula hian soidu nei ni nge in ka ria ma se biak ka tuma piang hian min hnung chon zel mai sia angai na takpo ka hreto love a thushima nga nge khatia chemi khailo narngot mai ni lalchi ni lo ma la ke ni chuan kan iai hau lo che sin le ma se tuna chuan pheng phekhuat lai zota lalngur lian chuan titlang khol maya chu thu chuan sang vunga chu abara khai hle ani ti hriat tak hian avai belzuk lai po chu top chatin an meng ko ka soi mai tur po shalawani pasal tha ente kan chung kwa chu ti mai hi kan nia tuna chuan hei ngur oe chau hian mindam puita nia mi hringlam dana chuan thlasik voi khatan liam le meu chuan kei chu biak tla ka loi ka ni ka ring to lova heng ko pa te fel viau ma se upa le upa in kara po boruak thalo thleng thut the nia chu wangin eng thil po lo thleng se kabula om tlat laka duni in zolbu kai zana in boruak ka wanga atu ka khatia kan tong khum ngot chekhan ngong thui taka nei lo tura ka ngaya ma se ilaka kam kalo chep sualani ti tun nu hian ka hrethiama apoi ka ti khop mai lalni na din mun hi zirthiam thei poni don lawani hi pasal tha te kantan an hlut rualin upa te min mei ve na ngai na chin hi a om ve bok sia chuti rualin kan chi le kuang te thlawang hawa ngai na lai alo om ve bok nen nun hi alo wa har thin em tina thuruk zong chu lalngur lian chu na soi chuak ta sang vunga soi tu shalo chu han ngoi wangin vaibel paktal talpa chuan a on thian khara lalpa chutiang lama chuan lungai reng su eng tik lai poin ka phat san don reng hleinem che kapa poin itan rinom takin anun hial alo hlan toa kei poin chu chun zom zel katumani ma se hei ipasal tha te zinga po ichipuite anom vea abik takin thian paral kunga phir thanga le khuma te phei hi chu namai lo tak vekan ni ibul hnai om tur chuan kei ainan rin tlak vek zokang anti bul chuan isoi chu dik na china oma amai ro chu pasal tha nang hi kongeng kima kain nga na kakul pui chuini kathin lunga hian namle chi wanga in thliar na le in hung shan na hian om zia nei ve lem lova mirin om le rin tla ka piang te hi kongeng kima katanan hluzo kani kachipui nge poni se khotlang mangai na le rin om na ba ka ram le nam mangai nan tlak cham miau si chuan hlut na le tangkai nan nei lem lo an ti le chara engponi se pasal tha
ka fanu thi dan chung chang hi uluk deuh zokin in thian ho hian lo chui deuh ulaka duani hetiang tak maya manglama miron kan jingta hi thil fel lo engemaw tak chu a om karing ani antile deuh daya nia chu thil ni thei takani adu reng wang ni lovin khuang char khama khan azuang thla thei tlat maya chuten soita ka chuan lalpa thil om lo chu ni hau lo mai tute mo hian an nam thla po ni thei tlatani tin rang vunga chuan a lo changa lalngur lian a pon bung hut ngutin nia chu thil ni thei ve tak po nia ma se kan pasal tha vung lai te ho chuan thei to an chu chung poin nu madang lam deuh pon mu ei lo chu ni khale antile bala chutia lalngur lian an tongan nei ta ka chuan rang vunga ngai tu na po akal thui hle ani engpo ni se pasal tha voin lam kalna tur tei nei sia ka chel relu tuk cha chuan in tlai lu tukange omve ulakan tivio na inom man don si lova kanau te panhi chin chu pasal tha vung lai te ho nen kan lo ti fel mai niang chu lalngur lian an ti le hlut chuan nie lalpa kan hun tiam kha ni to miau mai sia kan kal nge chu ngai ni ramua chuak tur em kan ni lova thil hara ni lo tura ngayang pasal tha za de nga te ku vung lai te ho an tel chuan ke ni kan tel kher po ngai chuang lo thileng ki man ching fel tura ngayang ani na taka chuan an ni ho uap na hnuai khosa kan ni wang hian kongeng kima atluan po hi kan tluang pur ni hian ka hre thin an ni tel lo chuan eng ti nama kan ni lo ania tin rang vunga chuan lo chang dam le thlapa eng po ni se pasal tha in tlai lu tu ka nge tluang takin kalta ula dam takin in lo kir le don nia lalngur lian an ti le char ta ka chuan rang vunga po han tho tharin a chuak zui ta in lampan chuan kal ngal nalin ina thlen chuan in siam ngal soka kongan ei tur fangfai engemaw zat le sarep chu a kol zala han thun molin tui burzuk hlat pa tap chaka thu anu bula chuan an thil tum le an kalna tur te chu an hril pa mola zik tei po chuan uluk takalo ngai thlain fim khur tur le eng po thleng se tharum aya thu tha chin fel ram a that thu te alo hril vea chuti lai chuan an lu ka churon ri trakin lai orale ral kunga chu in peisa at hian an ron langta relo tia tholuam chungin pasal tha ral bunga po aron lang ve ngala kaparal zengthil nge ni ta iron lan ve te mial rang vungan ti he ho chuan tai te u ka ngai tu deuh mai chewa englo ni hei thil kha han bo buan sung chewo far puilal thang hluta hian tun mang kha na lo lom hur lo mai thei chewa chu wangin in eile in tur thleng khan in fim khurdon nia engpo ni se kan ni zo to kan fanu tur chu ron hon top phot mai teu ti chuan ati dan om mai tura ngaila ral bungan ti dap chuan ni kaparal I thumin thlang nge chuan chet kan tumange tin rang vunga chuan alo changa ral ku ngai ro chu le lam hoi chuan nui vei sukin tai te u kal toru in tlai lu tu ka nge ral bungan an ti le chuan rang vunga te u po chuak vutin ko chu lam pan chuan an kal tanal nala alam ma boka tuala mishing mu turan wangin are thia mai zing tui fim chu tur lengi te ro chu an liam zo towa in then khata chuan nu le pa upalam deuh chuan thuk meilo nun hlatin rang vunga te ro chu man mo tak chuan an kal nala ko chua po chol muang lo chuan far pui kholam pan chuan kalan siam tapar para chuti mek lai chuan far pui lama po lalfanu rual khu mi chuan beisei takin rang vunga te ho lo thlen hun tur chu alo ngak vea angai tu nai ro chu akal thui hle ani apa hian heng pasal tha
an ta na mi tangkai tak te hi tun borua ka hian lom takin alo dong song thengem ti te chu alo ngai tua baka aral ku nga chunga thil theng tur le minan en dan tur te chu angai tu ve thowa ma se aral ku ngan ti tura ti ang thlapati kha ani miau maya achin ril tura kal pasal tha herlian le akoi tenge po hian thilom zia chiang takin han ria se zong eng tin tak ngayang mo ti te chu ngai tu rau orawa nang mi hurnu kha kiang ro ngange khalai kha ni lo thu dor ni ti tur zong ta che thang lutan an ti vin thak chuan ril runa deuh treuh chungin rual khu mi chu ain son ngal vata kha inaute kha bu hak waden puite apainan ti le hluk chuan hnial ngam hek lo le dul ko lua chungin sum hun lama chuan ain her pheita beka than tui luang zoi chunga bu hak a den lai chuan anau pakhat zok chuan kau thilom zia hi chiang takin nga ngai soidu tlat lo mai ni inau pai na chu thatakin soi ve mai la kapa po hian ati dan te po shema na ani na taka chuan kapa po hi dem the ni bi khau lawani o khokhat lalfanu ve meu hetianga inom hi chu aza thla kani lauti sarin rual khu me ro chu engdang soi lo chuan ngoi reng thunga anau thu soi chu dikti na chin po ne ya chuti kara abei sei aya ami nga ten lo lan harta ka phei chuan amang chu ang ve rum towa aruk tak chuan abei dong lek to ni ma se amangai le du berfa pai khani mio wangin engtin po ti se lung oi taka pom kha athlang zo ka tho han la halin engpo ni se han ngak le hlekila thudik churon her chuak tura ngayang chumi ma chu ti hian kalo tur ve tlok mai niang chu rual khu mi chuan ati fel et mai sia anaute pani chuan makti mel tak hian an en tlok mai ni ninga zet an liam le chuan sang vunga te po chumi ni zanre hun lai vel chuan an tumram far pui ko chualung do chu anin chir thleng ta an ming cherna khuwa khani ve miau wangin dam taka far pui khuan an thleng le tamai chu an hlim hle mai chuti rualin soilo ma se an thil ti tum hi thil nuam fashan ani lo wangin engemotak chuan an boiru thama lai orangat phei chu athisen kalai boi mayang ti hlawom khopin athina phudup dup to maya farpuyan kalmhasak tum sapuyan aizana alo chu kha pui ngei main afa pailova aral kunga fan paita dai mai chu hria thiam har hi atitak zeta ma se an soi chu ngot la chu angam silo chuti lain aral ku ngai ro chu uite voi khuman soyang main a phi cheng mai le ngala lalfanu rual khu mi mu hlana nga lel to thu chu a soi bul reng mai le ngal sang vungan nui pui mai thei lain lai ore ro chu anui za ve hau lova lelam hoi chuan vai bela pak tau sek to mai ral ku ngan ku thuak pa abeng bula an biak sur phei chuan a thian thatak poni ma se ral pui be han be thut mai te chu adu rum to ni ma se chu em zong thleng lo sham se du zo ka in sum shamin zalo zet chuan alo nui pui ve suka engpo ni se ka thian atana nun chan ka huam na khani ve miau maya engpo lo thlengin shom vio ma se lung oi taka ka pom mai hi angai don ani tina ril ru chu siam ve rau orawa khaile thian teu khochung lama hin kan lut phot mai don em ni sang vungan an ti lut ta ka chuan ral ku nga chuan nia lut ngal mai la ti nia phur zet chuan lo ti in ani khoya nge kanin hang thil ti ru tur kan ni sia in lan vak kha a fel lo thei nia lai ora chuan lo ti ve khau thunga sang vunga le ral ku nga chuan ngoi le deu datin ti dan chu mai tura ngayang ani chuan pasal tha herlian ate in hi ngoi reng kan pan mai don nia
sang vungan ati taka chuan khochung lampan chuan an kalta khochungan an lu chuan zanre lai ti taka khotlang chu lo re du maya tuala po mihring hmuh turan om hau lawani lalin an thlen dawn lai te chuan lai ora thin chu phudup dupa pasal tha huai sen le rorum tak po ni ma se mangai na wang chuan atha chu athum zo ni ber maya athian te hmuh po chuan atal buai lek lekani ni e mangai nei zong adana dang e maya mi fing le mi ro pui ba ka mi hnuai hnung ber po mi a ang maya siam tu mi huai sen le mi sual ber berakan ngai te po tui ang maya met nem thei tu tharum hanga beile thei mia silo kut le ke nei bok silo ma se chak em le aman to te reng nuna danglam na thlen nge thin kha ani tlat maya he mangai na hi engtin po soi fia zo sen chi le ani naman fia zo chi ni tlat lawani hring nun ro pui taka choi kang thei tu ni rualin sop chevek khopa chelai let deramin siam thei tu ani bok sia lai orapo ain pet fan mai athan tui chuan a bual phat maya engemaw chang chuan a thian te biak na po a chang mai thei thin lawani kan lai mel tha a eng chungai tua cheni mo khate kal buk tak lut mai ni ti sup pa sang vungan an ngok deuh sal chuan lai orapo har zokin ekhaya an ti deuh hluta ral kunga nui zalutuk chuan nui phu deuh thutin amak thei be bu mangea a lo ti ve hluk boka chuti anga engemaw chen an kal hnu chuan pasal tha herlian ate in chu an thleng ta mi khualin thleng thei nge tin kai trena tang chuan thoman han nei masa nu ber chuan lo chon vatin ke ni nanga ten thlen du phot chuan lo lu ro khai a lo ti dam thlap chuan muang changin in chung lama chuan an in zui lu ta pasal tha herlian an sang vunga te melan muthut chu lo phul hlutin sapui laka an khotlang chan him tu te na chu anu pui fanau te po chuan an lo la thei ngil lo na samaya anin lom thom po a thangiang mai herlian a fanu chuan an mi khwal te tur chu cho han chum bel zungin chuti chung chuan a fapa chu pasal tha phunga ko turin a tir ngala karlova phunga po tholuam chung chuan ron langin dam tak maya sang vunga te wan mule chu alom ve hle mai an cho chum te min nu chuan sang vunga te po chuan zanrian bar ve ngala zanri kham chuan tap chu kil bial lain engama soi chuan an phul hluta engchen nge cha man tum ti te herlian chuan an zotin an thil ti tum chuan a zir boka arem chuan atuk lama hole wang mai an du thuin sang vunga chuan a lo changa herlian a chuan ngoi vungin chuti ni chuan kan lal fanu rual khu mi chu zanina engtin emo kan ko chuangai don avan ang em engponi se lal ina kan chuang kayanga ti dan kong om tura ngayang nia hei kan lal fanu hi alaina tom hle maya tlangin an sel chu thushan apa nge po hian angai theilo top mai sia tuna po hian in local thui tu man shelo ma se apoi ri lo nia lalfanu chu hruai phot mai ula ti chuan keiman helam atangin kalo ching fel tura kangai an ti char chuan sang vunga te po lo bungat ngatin engponi se hei thian pa phunga nen hian lalin lama kan an chuang kayanga nangni chu kan kom thlang kulai khiang mun zola khuan lo om phot mai teu lalfanu ron thlen ma chu ta khuan in lo nga kanga taya chemi loi bol pasal tha te lo kal thu hi khoya ma lo soi sung chau o than ti zom le zatin phunganen chuan lalin pan turin an chuak ta an chuan hu re lo te a chuan sang vunga te po chuak ve ngalin khiang mun zolam chu an pan ve thunga engema soyan ti bal lai chuan poltlak thla chon hulam thlaeng porwai nuai chuan lalfanu rual khu mi chu anom nalam panin dul ko lu chung hian aron kalta
sang vùng te chuan lo en thapin a chiang te ke le lam lakal pui chu a hu purom deuh lo mo le sang vùng an ti sup chuan aral ku nga chu lo phu deuh hu ka karlova rual khu mi chu ron thleng thlain e khai lalfanu idam tha mo tin sang vùng chu na lo bengal sota rual khu mi po alo mani ti ria takhian amit tu luang nge ya ma se atong chuang mai theitlat lo ani pasal tha sang vùng indam thi na mo hetia kanin mu le hi karing reng ani tham triak chuan an tin a in sut faya lalfanu kan lo kal leang kan ti khale aeng aya nge kan lo kal lo te lulang ni ti pa chuan sang vùng chuan ral ku nga chuan mel zuka ral ku nga po lo ni ve varin lai orero chu engdang soi lo chuan a ding ngoi reng thunga chuti lai taka omdan chu soifia thiam haratia athan phim chuan a bol phat mai a khup te chu a zoi zo vek ni hian a hria ani na taka chuan a che thei lo ani ama an hodon zana rual khu menena an tiam thu te chu an ngai to chuakin she omati tak zeta chuti laya a thian paral ku ngane na anin ngai zia thu te abeng hriata anan soidun mai tur chu angai ngam lo ani kulai or idam thin mo tia rual khu mi biak na po chu changlok lo chuan an ngoi deuh wanga chuta nui lui ti hriat deuh tak chuan an kiai sukin kadam thae an ti ba deuh nia ya chuta rual khu mi chuan aral ku ngalam chun hoi lein kural kung in local na hlasia in chaw mange an ti le sap chuan churingot po chuan lai orathin chu adekani atopa zong atuar theitangang lawani ange han room ngutin thiana engpo ni se ke chu thanglam dewa kon vai bel zu siamin kalau zu thu than dai nge ti nein herta vut mai sang vunga point herve vutin thanglaman pandon lai tak chuan ngoi teu thian teu khoya ma kalangai lo engkim hi ta hian kan soi fel don nia he thil hi kan za hriat tlan ngai aral ku nga chuna ti tamau maya sang vunga le lai orapo ding chatin makti mel deuh takhian aral ku nga le rual khu mi chuan ena eng thua chuan mo sang vunga chuan han ti he hoin chuti lai chuan rual khu mi chu leilam bi chuan a kun ran maya aral ku nga chuan thokan la halin thian teu thudik tak kan soi tonge lalfanu rual khu mi hian kafa pai reng lova ke chuan kut mor point ka khoi lawani heng zong hi ke maru man na ni a anti sup chuan sang vunga le lai ora chu mengko kin soi mai tur helo chuan an ka ho mai lalfanu thian paral ku nga thu soi hi enge omzia sang vunga an ti he ho chuan kun deuh chal chung hian arwal khu mi chuan ni ku sang vung kural ku nga thu soi hi adikani ani chuan in local masaka in hodon tum khan ti hian thu min thla engpo ilo to kani chuan keima min pu vekla ka thiana ming hi soilang reng suang che min ti wangin pasal tha herliana hena po chutiang tak chuan ka soitani anni point ka soyang ngein in bula po anon soini karinga kamhangai ber chu lai ora hi ni tuna kanau pai mek po hi ama fa nge ni tin thilom zia chu soita sang vunga makti chu mengko kok mai chuti line lai orero chu han tho hokin thudi kan riat meu chuan loma wangin a hnuk chu ul treu mai ni a thian pa a mangai em atana anun hial polan sak ngam chuan amul phona tur le aming hleuna tur zong ai po tor huamin mo lo la vek maya apaina tong khum dan zong tekha an ngai tu le tin atur chel hle hian a hria
khát tiếng zong te tor huam khan a thian pa hian eng kim alo ti ni ti lai oranan riat chu meu zongin aral ku nga chu ku athlop mai thian pa tiang em hi chu ti ngai po ni lo chuan katana ming hliau le mual pho po don lovin tiang tak hian moi lo tia katluk lo hle mai cha thian pa ipa la kai mual pho na zong te kha keima awang vekalo ni sia tina khap fak to maya chu tiang ema an thian paral ku nga antana alo in pek zo ziale tina ko tlang mai po ni lo mual pho na thlen thei thila po an aya din ngam zia anan mu chuan sangvunga po chuan in sum harati hle ni turani a thian te pahni chu kuain thian te u kan thla te thlengin kanin hmangai na hi kanin hmangai nang hi chom nung zel ro se alo ti tham ve truaka chuti anga engema chen anan omle nu chuan sangvunga chuan room deuh hutin tirule thian te u engpo ni se hei zan rei lek to maya lalfanu po hi chhoto mai se thange kan heti ta ka chuan holam kan ma ngai don ani lalfanu nangpo khuan ma savela chuak thei turin loin peila tuman min hmolo se du thu samani helam chu pasal tha herlian le phungaten an lo ching fel mai tura ka ngaye sangvungan ti le sap chuan rual khu mi po han bungatin in lampan chuan let le ta rual khu mi kaliam nu chuan sangvunga te thian ho po an thlen in lampan chuan anin zui chho ve le ta sangvunga te thian hovin farpuyan kalatanga niriat zet an thang to ti chuan loibol khotlang ero chu an boi mam hle maya lalchung ko boina ni mio wangin ami mir chuan an soi thangam meu silo engemaw zong tak chuan khotlang boruak chu amuang lawani soitong khan lalngur lian chuan a u nau te pahni ngur hlele thangro puya chu a pasal tharol te kai hruaina in khiang hnun le dar khai kho thut turin a da kha nia tuna chuan tlang hran changan ni der to mai chuti lain a u te pahni tlang hran changa anom tamai chu thang hle thin chu adam thei hlek lo maya heti laya thang hle hi amma khan u berang dewin kalo chiar ni turani kha adik lova ani hi an u nau zinga no pangber tlema no pangfal deuh kan tiang chi khani choilung ngolama khothar kai tum chuan trana khona sa hle maya lamtang po in som ni velzet chu anei ve reng ani chung ho tenen chuan choilung ngolama khothar kai tumin anin buat sai mup reng maya lalngur lian ala angai dan ni lo chu angoi mak to mai sinen an u nau in kar boruak chu azau ta hle maya ma se pa chan chang taka a u nau te kil koi tu ni miau wangin anau te chung han che rum viau mai chu thaina hre si lo aril ru ha chuan zupuya khon tluk ringot maya au pa ten eng tin mo taka kan dana ngai ni anti point eng po ni se ka thu oi lawa kho sa ni ya tal thana du ni chuan ti hian adu danin an tal te se alo ti sam et mai boxi upa te po an hrila hai ru hle ani ti chuan thang hle le chung ko som ni vel chu sangvunga ten farpuyan chua sana tanga nili na vela choilung ngolama khothar kai tur chuan an chuak ta chuti line sangvunga te lampo raipur hruan ni wangin an kalchak vut theilova kara ni somte meu man thang nu lenglen ar khuan vela loibol ko chualung do chu anron in chir thlenga ko chua chuan vaibel juk ten siamin engemaw chen anan chola chumi hnu chuan muang marin kho chung lampan chuan an in chom lut le ta beka sangvunga ten kho chung an lut chu rin lo tak main mi hring an lo re duk maya an ngai chu thalo lek mai lai oratein lam chu pan zelin an lut ta lai oranu pizami chuan afa te lo muthut mai chu alori hluta thilom zia dik tak sangvunga te hoin anan soita ka phei chuan maktina meng phar on mai ni angai na chu hriat lo mel hle mai le ngala
Chemi iparal bunga vako vato. Tin lai oranau chu tir tangot maya. Ani porang taga chuang ngalin. Reilau tea pasal charal bunganen chuan aronin zui luta. Ekai tai teu hei himo farpui lalfanu chu. Tin ruol kumi chu an thlekang he hoa. Enge thilom zia hi. Kanin lamain ron lu phai pui tamang silova. Ral bunganan ti le he ho chuan sang bunga te ho chuin mel shrek shrekin. Sang bunga chuan thilom zia chu asoita bula. Pasal charal bungan thilom zian shrezet zong. Kadeu ho hian sang bunga te ho chuan ena. Mi maktak zongin ni. Engponi se arang takakan bo zui vat chu ngai dona ni e. Ati me klai chuan pizik teile ralku nganu po chu ron lang ve lolin. Ankal na chin le an thil ti dan te anan soi chuan. Chen khat chu an nue zat viau rualin. An trian hawin mangai zian an riat chuan makan ti hle zo kani. Dan rual lova tlangkara turni voi taman her chuale chuan. Thlasik her liamin. Chutiang zela thlasik voi ni an her liam le meu chuan. Lalfing le rorel thiam ngur liana meu po. Luakel sam trawin atha tu te kianga chol mai tur chuan ain pei tran ta. Lai ora po tuna chuan pa ni ve tareng mai. Anu pui chung chang po buena om lovin antifel thea. Lal ngur liana po apasal thanu pui man tura chuan ain huam thui hle nge ni. Chutiang bokin lalfapa ngur oe po. Tuna chuan tlangwala lo ni ve ta. Apa ang boka pazaidam thluam mai le thunhudon takania. Apai na shilfo trin angin pasal chate ngai hludan po athiam viau maya. Sang vunga te ho ngat pei chu kongeng kima hian aring chot ani bermai. Thuchia thu tha po hian aron ve fo trina. Chutiang te ni wang chuan sang vunga te po hian. Nakin loka anlal ni mai tur hi an ngai na in thla thlaman tum lova. Chumizan po chuan pasal tharol le upa te chu. An thuin kauri tu hle ani ti riat tak hian an ngoi thap maya. Chuta lal ngur liana chuan an thut khom chan. Thina chem teriak ang maya angai. Choi lungoa anaw thang hle hova chung ko som ni zet om chu. Loi bua lama shwai ki le du thu chu an soi chara. Upa te po chuan an lo tui ni ve tliara. Sang vunga chuan. Lalpa. Ti sonom ve mai se enge mo chat lo na le. A lo ti khau chuan. Kapasal cha ti son om mai la ve. Mishing lama chuan kapian pui kanaw po ni ma se. Nu le pa te lova kha chen kalo en kol ton ni ba ka. Pa chan chang kaniangin. Kanaw thang leyatal hi chuan min dom lum turani. Muang le min thla tu te kianga ka chol tika. Aduni chuan aro pui takin tlang shan chu ala thut veng chu. Tuna chuan nau pang mai ala niya. Thilom zia hi ala she thiam tak lawani. Lal ngur liana chuna titlat mai siya. Ti ngay na dang om ta hek law le. Pasal charwal te poin an lal du dana che chuak mai thai turin thutluk na chu an siam felta. Ahun le ni tura po atuk chuanay kamakal mai ni se tinan relani. Chumi tuk chuanay kama chuan loi bual val tele pasal charwal te chu. Lal tuala an ral tuam fam kim nen chuan an chuak khom traka. An kim khat ta mo ti chuan lal ngur liana chuan kam ni khat han chak chuakin. Tu chunga ma siam lek lo sham turin athu soi mor chuan boka. Lal ngur lian thu soi zo chuan sang vunga chuan budeu ngatin. Kot chualam pan chuan kal ta vuta. Lai orale ral ku nga po chuan zui ve vatin. Loi bol valte poin an pasal tha te chu an zui ve ngal hul mai. Kot chuan thlen chuan chol muang tolovin choi lungolam pan chuan an kal ta para. Manitoka keikani in ti thiau khan ni boka akal pon kalchak viau mai. Chonu hervela chuan choilu ngo chu thlengin. Thang le ho te chu an koi khom veka. Loi bua lama kir le du zong chu shuai kirin. Anin le lo te po an thia saka.
loi bua lama kir ve du lo te ro chu tui rial dunga tla thain thanglam chun pan zel thunga an pasal tha te che dana chuan lalngur lian po alom hle ani hun le ni te chuliam ve zelin tuna zet chuan sang vunga point nau pan te ta to amhangai le adu ber dar tlei puinen chuan fanau mal tuan choi dun tura palai tirin anin soi felta apuina pek sialte po tuna chuan anloin thla pung viau to nupui man tura chuan boilo hle ani chutiang bokin ral kunga po tu manan riat mmc lovin alo thing thanek maya achian te pani meu po hian anlo hrechiang lo hle mai loi bul nula mel tha te zinga mi upakham vela fanu kolin en chuan fanau mal tuan choya run mun leng dun turin anin soirem ve tarup maya lalngur liana po ahlim hle mai le lama afanu ngur sang pui chu aril ruwa han lang le zau thin ma se apasal tha te nu pui nei ni mu pha ka anom mai tur chu alom hle maya ka pasal tha te nu pui nei nia chuan ka sial pani ka talang ati so mai ni apasal tha sang vunga chu afanu ngur sang pui nen in nei talo ma se achian nu dar tei pui nei don tian ria ta ka chuan alom ve em maya tlangwal rual tela andai ngul te pani nu pui nei nia ramsa ruai buat sai ngei tumin arama chuanan liam tlut mai boka sang vunga le ral kunga nu pui nei ni tura tan chuan khotlangan in buat sai mup ani ber mai hunan kal le lek chuan sang vunga le ral kunga nu pui nei ni po alo thleng ta lai orai ro chu afapa tlei hle to thungani achian te nu pui nei ni zet chuan aphur po phur sur viau maya chumini tlai lama chuan sebo konzola khotlang mi pui chu anin pango zial tup mai an pasal tha te pani nu pui nei na ruai kil an ni boka atu mai po chuan an savun ipur le lo no tumin an bar hong maya sang vunga te nu pui nei ni tanga ni an liam le chuan lalngur lena chu apasal tharual tele aupa tenen lalin chunga chunan thukhom thapa khaile kaupa le pasal tha teu hei tuna zet chuan kei chu ka kumbi lo tamta ka fapa ngur oe kuta karorel na po hi ka hlana tul don ta engamo thula min thla tu ta kianga ka local ta ni poin hei kanau thang hle hian kan ram chak lam saitla tlang hnuai ram pharzau pui mai salo bo sela ka fapa ngur oe ro chuan kalal na hi aro chung thunganga loi bual hi ayan kol zui don ani kongeng kima nang ni hian in lo thlop tlat thinanga abik takin kan choi lungo le tuisen ngomol so lo thla tham suang cheu ralven buk te so in thuam thaze langa chua san reng su ram le nam mangai namol kha thei ngil lo ula ka duwa chu thang le thar te apo in lo in zir tir zel don nia tin kan ram chin chak le thang chim le mara chiang hle bokang che lalngur ri la chuan han ti charin lalpa lungai reng su ithu min thang nge in lalfapa ngur oe chu kan lo thlop tlatange heng kan ram ro hlu choi lungo le tuisen ngo te hi thang thar te tan kan theina zong nen kan thisen farto thlengin ven him kan lo tu mange sang vungan an ti char chuan midang te po chuan an pompui thun lo soi ve cleara ekai choi lunga thon thu lo top ta angai nom mia hle mai thon thu sei tak mai nia chumi kara chuan hantlak fual po om lovin marpa tina thon thu hi atang tlang ani ber maya amai ro chu engemo kara kan du tu sam lo deuh tele kan duang taka aron chin chua lo te po a om karinga chutianga chuan ngai thatu te ngai damna kan an dil ni sela tin aziak tu shrote chunga po hian thinlung takin lom thu ka soya he thon thu wang hian zaning zat nge tlai warang o ti ka ngai tua zing dar livela te hian miron thon mau mai zela
he thon thu vang hian zan engemaw zat chu a tlai var tih pawh ka chianga a chungah hian thinlung takin lawm thu ka sawi ani